Chutah chuan ka la lungawi thei lo. Sailutar Kohhran kan pawt chiah chu ka la lungawi thei lo. I fiah leh zelna turin ka ti a, zan dar 12 nge dar khat ka hre lo. Kan kawmthlang kan en vang vang a, khawlaia hnim khu kang sela hnim khu aw khawlaia i di di awm karah khuan mei chhuak sela tichuan di khu kang miah suh sek tiin kan tawngtai a, kan meng chiah chu lo kang hlat hlat a, tichuan Lalpa a tawk e kan ti leh a, ih ban kan phar a, a tawk leh ta, a thi leh ta a, torch light in kan chhun a, chiang takin camera in thla kan la a, pakhat mah a kang a awm lo. A kak ho, a hnah ho zawng zawng kan thel a, Mosia tiang, Mosia tiang tih hlirin ka thel fai vek a, a chhip kan chhawk hmawk a, Mosia tiang tih pahin kan chhawk leh hmawk a. Chutah chuan, Lalpa, hei hi Mosia tiang a ni. Sailutara ka kal dawn tak tak a nih chuan, upa te i lo hneh tak tak a nih chuan, a chhan chu i Zoramin an nuihzat ang che, min ti a. Zoramin an nuihzat ang cheng a, an sawisak rawn ang cheng a, mualpho takin Zoramah ila an siam ang che min ti avang khan, kha mi avang khan anmahni pawh hi an i an tuang an ti chhah zo lovang tih hi ka hlau ve ngawih ngawih a ni. Mahse, khata chiang em em mai chu Mosia tiang chu heti hian hei le Mosia tiang a ni hi Lalpa tih pahin leiah kan vaw thla kan i Kan paih thla hruai mai a, kawngpuiah khan rul ah lo chang ta a ni. Pathian hmingin dawt a ni lo a ni. Rul ah lo chang a, a meiah ka man a, umm ka kal thei ta ka ti hmiah. Hei hi ka vawi khat sawi chhuahna a ni hial ang. Chuvang chuan ka kal thei ta, tunah chuan kan upa te zawng zawng pawhin min hrethiam vek tawh ang. Ka kal thei ta, ka hmin ta thlap mai a. Tichuan, kan upa te nena kan han titi pawh Zoram mipui zat ve ai tamin an sawi chhe ang che min ti a. Ketia hnenah phei chuan chutiang mai la ni hleinem. Zoram mipui i then then thuma then aw i then hnia then thuma Hmun thum a then a, hmun hnih in zawk in a lawm i sawi chhe dawn che min ti nghe nghe a. Chumi chu i he kan upa te ho hian an hre lo a ni reng reng lo, thleng thuai thuai se an lo duh zawk hi lo ni a. Ka lawm lutuk a, hemi chungchangah ringawt pawh hian Pathian fak tlak a ni. Pathian chu hming chu fak in awm nawn leh rawh se. Hemi ringawt pawh hi ka va han lawm tehlul em. Pawrtu chu Setanan khilai i Phawngpui tlanga kan kal dun laia Lalpan zui zel rawh min ti a, ka zui zel a, a vawi khatna min thlem a min hneh thei lo va, a vawi nihna min thlem leh a min hneh thei lo va, Sangni 13 kum a ni. Tichuan a vawi thumna tlangchhipah kan ding dun teuh tawh a, min han thlem leh chu nasa tak a ni. Chutah chuan i Setana chuan nasa tak mai mi han thlem a, a tawpah Setan kal bo rawh tiin a ni i ka paihthlak tak kha ni. Chutah chuan a tawi zawng berin ka sawi anga khalai kha a sei lutuk a. Chutah chuan a thla a zar duai duai a, mawi taka coat emaw a hak ka tih kha a thla lo nia. Tichuan A thla zar duai duai thlang lama thlawhthlak min thlawhthlak san dawn chiah khan a tawngkam chu hei hi ni. Nakinah chuan thuthlung sawi tura i inruahman chho tak tak hunah chuan Pastor te leh Kohhran upa te leh sakhaw hruaitu te leh i mipui tam tak ka lam tang Zoramah hian an tam em i la hria ang. Chung ho chuan nuihza siam nan an la hmang ang cheng a, an la zahpui ang cheng a. Chung ho chuan nasa takin an la rawn bei rawn ang cheng a, i sawi thei chuang lovang tiin min thlawh min thlawh bo san liam a le. Ka theihnghilh thei miah lo. Chuvang chuan i tunah hian a takin a thleng ta, mahse ka va lawm tak em. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chu chu Lalpan mal a sawm dawn a ni. Kan hun kan kan hma lawkah hian eng nge awm dawn kan hre si lo a. Aw, kan hma lawkah hian eng nge awm dawn kan hria a, kan sawi zing tawh em em a, China chhipai ral an rawn lian dawn. Chungte chu fiamthu thawh nan khawngaih takin Zoram mipuite u hmang suh u. Fiamthu thawh nana hmang apiang hi nakin a hlau hlau tur in nih hi. Tun hri mai maiah pawh mi bo tam zawk chu fiamthu thawh nana hmang ho hi in ni tlat. Chuvang chuan hemi hri hi chu a lek chauh a ni, a ho lutuk. Nakinah chuan i naupawlai te an phih thlak sak a, an tan bun sawk a, tichuan inhnawh puar nana an hman hunah chuan in nui miah lovang, a hlau tur chu nangmahni tho in ni. State pawn a ni thin a, i puithiam han challenge te nuam ka ti em em a, hei i a hming ka sawi lo anga mahse a rawn tih chen chuan kan la sawi vek mai ang, i mi pakhat chuan i Lilith chungchangah thu lawi lo mai mai a ni tiin min min zia sak a, tichuan i. Keia mihring kha a lo chhuak ve a, tah chuan thu lawi lo a nih chuan thu dik tak a nih chuan ih nangin thu lawi lo i ti a, keiin thu dik ka hmu ka inti a, chuvang chuan zak chung chungin kum 20 chhung vel he thu hi ka lo pai tawh a, tichuan vawinia ka lo ziak chhuak a i chhiar a, i chhiar pawh chhiar mang hlei lovin mi sawi rik atangin i Vanglai nia i rawn chhuah a, chuvang chuanin zahthlak takin tiang hian min siam a, tur ei dun ang, a dik lo zawk chu Lalpan a ti hlum ang a, a dik zawk chu i an ding chhuak ang a, ka dik loh chuan hei hi mi dawheh a ni, James Lalramliana hi mi dawheh a ni, i rawn au chhuah pui ang a, i dik loh chuan i zirtirna hi a dik lo a ni tiin keiin ka rawn au chhuah pui piap piap ang tiin Tlan chhe nasa tak a ni. A tlan chhiat nasat zia chu ka duh lo tur ka ei dawn lo a rawn ti lawng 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 a ni. Ih tichuan chumi piah lamah chuan ti hian a rawn keiin i duh loh pawn ka um ang che nga ka tawh thlu ang che nga ka barh lui tho tho ang che ka han ti deh hram a. Tichuanin tiang chuan kan inchhang a ni. A bak chu ka sawi duh tawh lo ang a. Chung vang ih. Khatiang ang te khan i mahse a mi na zawng a mi nawlpui hemi i pastor ni lo ho chu engah mah ka ngai lo challenge tlak ah ka ngai lo a nih chu chuvang chuan pastor chin erawh chu challenge tlak ah ka ngai a Lalpan challenge tlak ah min ngaihsak avangin pastor chin chauh chu challenge ah i ka challenge a ni. Zorama ka pian chhuah chhan chu Mizoram mipui i tam zawk kan za vaia i van khawpui kan luh theihna tur hi a ni a, chu chu ka pian chhuah chhan a lo ni reng mai a, chuvang chuan ka tang a ni tan pawh hi ti a, ka pian thar tirh khan ka piang thar lutuk ta a keimah pawh hi ngei mai nak mahni chanchin atangin tichuan i KTP ah kan lut chiat tu man engah mah min ngai lo nuihza siamna min hmang mai ni tichuan a chairman rawn ding ta sela keimah entirna hmangin nuihza siam nan bawk thu rawn sawi sela nuihza siam nan bawk pulpit atanga tlar hnung bera ka thut pawn koh din nalh a min nuihza siam nana hman ka ni tin i Aizawl hmunah pawh hmun loah pawh he mite hi chiahphuamin ih chiahphuamin an lian a niang a, an an tih tam tak Aizawlah khian ih thenkhat te ho khi a nihna tak takah chuan Lalpa hnena ka ngen chhuah a ih Lalpa Lalpan pe rawh a tih avanga ka pek a, tichuan chutianga concrete building in lianpui sa thei te an ni sin. Chuvang chuan.